Five Truth Revolution Myanmar a democracy sualna kalmeka sipaite chu tenom takin ancheleta voin khan rangun khopuya norhuai hottu te beiturin sipai tranlam misual then khat chu khawlaiah an chhuah zalena tharum thona te po mun rang ranga chuak heng misual te hi social media a antarlan danin sipaite chuan anram poisa chiat sanga borvel an hlotira riam rei chi rang chem sairo kherle thir ti borvel te kengin khawlaiah an tei chuaka anchet na dalo turin police te chuan barricade an siam te chu an hong hial bokane heng misual te hi rangun khopui chuan nuailama mipuyan pun khom tam tak tak main anchea an kuttuar wangin hliam te anomane chuta trang chuan khopui mun ranga aninzar phara mipui pung khom kutan thlak zui tak tele damdoin lupui ngai hial te anom nual mipui chuan sipaite hian tharum mai du tok lovin misual te anruai tela heti taka akhua le tuite chunga za angai lo hi hei aya firfia ka chet na le chuang om to lo anti voin chohnulam khan renguna tamwea sarkar pi sakai na dangtu mipuite no darnatan police te chuan silai an met puak lea silai mu tak tak an kap chuak emti chu hriat ani lo thung sipaite hian mipui pung khom ti thuan op dan tur hi anjong vena sa hlea tukin khan renguna university campus main gate chu an khara zirlai te khawlaiah an chuak tur chu an lo dang to heti chung hian nor huai hotna ero alakal chhunzom ta zela voin khan Myanmar ti Burma tu te jingami ati theyome tanakha mangin du lo na anlan tir vele thunga mipui pung khom ta chuan tanakha anin hnoi hlomane mipui te hian UN palayata na Sipaiin mitharan ruat chu an pompui lo ti te Asian te chu sipai sarkar rotna thlop lo tura an du thu te anau chu apui hetilai hian sipai lam chuan mandaleya an ka hlum tak mi pakhat yarzar ong chu hripui wanga thia an chhuah le thung zarong hi nilai ni khan damdoina athia aruang chu achhung te mu phalsak lovin an halral ngala avuina hian mipali chia telan phalbok anupui soidanin zarong hian vuak atur nuala akhupa silayaka ani boka karmasa a sipai silai me puana a hliam tuar jinga mi niin damdoina en kol ani nuwa a hliam tur lo hian athita a mase sipai lam chuan hripui wanga thiani anti thunga achhung te chuan sipai kut atuar tilowa chuan damlona engma anei lo ninan soya mita mutu te poin sipai kutuara thi aningei ti hi anpompui ve bok mandaleya sipaite tharum thowa chetna khan mi somthum chuang an hliama ahmuna mi patni an thingal ani kha khatil thenga khan sipai chuan mi somriat borvel an mana hliam na tak tuar damdoina en kol ngai te po an chhuah chuang lo nia soyane sipai lam chuan sarkar laka hela makwe biala chief minister chu puin thu buai an siam sakle ta a thu buai ngai tua dan turero soi alom lo chief minister hi NLD Central Executive Committee mi le sa hania thlathar hian video conference mangin korta ayin lan rinane chief minister le politician hi sarkar paithak nuwa khan som chuang man ani towa bela chhuah theilo tura hren vek kanin sarkar laka helapu ani vek boka khoya chi ange an hren ti chu hriat ani lo thung Sipaiin norhuai hottu anman chu mi zasari chuang anni to nia tarlan ania an mi hren jinga hian khongai thak tak tak an tam hle cho an pek that lo te anoma an chhuadona ele in tur an pek chau ming thatlak na ta na an ei tur pek lai thalak thedar ti borvel te po awmane voin khan social media company lian Facebook Incorporated chuan Facebook le Instagrama sipaite in rol aphal tolova mi puilungoi lo te chunga an chet na wangin
sipai page rang te chu ati topa sarkar ina enkol media te poin heng social media pahni hi an hmang thei to don lo hetianga mihring dikna chanvo ra bena kalpui tu te tan kan platform a hian mun om love antine social media hi mi pui lam chawin an hmang tangkai lova sipai lam hian rohingya te hun laia ta to kha an lo hmang tangkai to a an man ropoi mo tak pakhat niin achui tu te chuan an soyene sipaite hian kan theita kalom tiin an ramdan puya state of emergency puan theina an tlo chana democracy an nam thluve ngot mai kha ania voi khatpo silai me puangai lovin NLD sarkar chu an pai thla theya vote ti ching pen na an chuan lam kha khovel laka thiam chan an tumna niberina lang mase an be seilo takin tuna an tal buai mek nina lang heti tak hian mi puin an do dalin an du lawang tian ring thiam phabik lova mi makta duai telin noran huai hot khuma anjinga hian sarkara napoimo tak thok an tel lova anram inrel bolna chhuah thei turte anoma an president an pai thlak dana phei chuan dan tlo chan turmu mal an nei mi lova an tumain an tal nokta ti hi anin hrechiang viau to me hetatrang hian he buaina chinfel dan tur hi chihni chia an nei to ninalang ahma sabera chuan an din na ngaya din ania mi puite thil ngiat ti hlotin lawane he hian khoi nge athlen don ti chu hriatani lova an hlotlin pui kherangem ti po achiang heklo bok an din na ngaya din hi an tan po thil na mai lo tak kani dona tharum nen rong taka an che thin tawang kha arem lo na chin awma tuna chuan khovelin Myanmar ram chunga thil thleng a thlireng towa mihring dikna chanvo ra bena nasa taka thlen chuan an du lo a thleng zo kang ti te po a hlo oma tharum hi nasa takin mangta po ni se mi pui an tlom du miau lo chuan an hlotlingang tina ani chuang lawane sipai lam hi anin soyangin in thlan buat sai thain sarkar thar hna thu nei na chu hlan ta po ni se mi pui chuan kan thlantlin sarkar ani love ti chu tranfunga an nei zel dona November thla in thlan result bak an pom du don lawani chuan ramdang sarkar tan sarkar thar chu pom a harsa le zwal dona democracy ram nge tho US le EU te phei chuan sarkar thar hi an pom lovin arinoma he sarkar pai thlak na hian omzia anei thui vak don lo tinane silai nen an che tak takani chuan ramdangin Myanmar ram an trek na chu lo thei lova an kalpui le angai dona an rama company lut foreign investment fum fe om thei don lova economy lama tluk chiat na chu sipai sarkar hian an machon le don chianga thu nei na hi chel chhun zom po ni se Myanmar chu a hre om zong bakin kai hruai thei dan kong an nei tamlem lo an chin fel thei dan pahni na chu mi pui hne na thu nei na pek ki rane hemi tur hian kan tarlan photo angin an dan pui chu an siam that nge angai dona silai keng sipai le helte chu mi pui thlantlin sarkarin athunun pha ka an om angai don boka heti zonga an kaltir theiani chuan an ram tan du thu samane tuna hian Myanmar mi pui lung ngoi lo na lantir tu te hian hruai tumu mal an nei lova thalai ten an ho khom mek hruai tu te man tur an nei mu mal lo awang hian an hlau om zuala an thom anatul tul mai boxi sipai hian a chan let na an nei vat ani lo phei chuan anin ve buaina hi a hnok tul don tilanga sipai thu nei na tundin chu thang thar te a atlana lo hle a hetiang hi ti fauchi ani lo zia te po an thretran me ko me mi puiten tharum nei lo ma se tran rual na le tum na an nei thunga chu tharum nei sipai tan chuan do har sa tak kaneya tharum an hmang ani ngot lo chuan tlo mai lo chu duhthlan tur an nei tam lo tharum hi nasa zokin an hmang ani chuan a ngong tur chu an threthiam tho ome Myanmar ram veng him tu le khai tu angin sipai te hi anin ngai thina
mipuiten an ni lo zia tuna civil disobedience movement mangin an hril mek har chuak zo takang mo ti hi khovelin angai chan chu ni tektik thing zet mai misual roya tanga thi te ripui wanga thi apu te democracy hruai tu te thu buai or tir tur zon chop zong te hi an chakna lan tir tu nilovin an chak lo na le an thiam lo na lan tir tu ani zok ni in analyst te chuan an soya thu nei na in chu konga hian sipaite hian tharum bak lo chu chuan tur dang an nei tam vak lo abak zong chu mipui kuta om ti ngamane